Ole ngai thla tu te chi bai le ve ku le ka thon thu chiar lo ngai thla thin tu te ama sa in lom thu ka shil le chewa lo la ngai thla chun chom zel turin ka chom chewa chuan ka chanela thon thu te hi comment te min lo pek saka min lo like sak zel tur le in rem chan dan anga in omna group sang sanga te min lo share kwal sak le zel turin in khongai na ka ngen le bok chewani man lai hian tuipui thuk tak noya hian midang tu ma in an riat ve lo magic lal ram ro pui tak mai hi a oma July hmuna chuan tui chunga ko sachi nung cha sang sang te le mermaid moi tak tak te chu in lung rual takin an cheng hawa chu lal ram ro pui tak mai chu tuipui lal pa Poseidon le lal nu Eliza ro rel na hnuaya a oma Poseidon chuan fanu pathum aneya anu pui chu athi to a lalpa chuan afanu te chu a hmangai em a afanu te chinga no pang ber area li chu anjinga chuan a mel thabera kumsom pariat atling ve chia boka area li chu mijil ru thatak mai ani a abul velami omte chu achan pui reng thina alen kwal vel chang te hian tuipui chunga nung cha chan pui ngai lo omte chu achan pui thina chu wang chuan tuipui cheng te chuan an ngai na em vekani area li chuan thian thatak tak pahni huel le dolphin aneya huel ming chu moli ani a dolphin chu dolphin ti in a ko mai thina area li chuan omoi le ngai no be tak mai anu ang che in aneya azaya piangin July hmuna nung cha te chuan uluk takin an lo ngai thla thap mai thina ni area li chuan an tuipui lal rampon lam khovel dan chu a hre chak thei hle maya ma se apa le api te chuan tuipui pon lama kal chhuwa chu an khaplata lal fanu pathum te chu an lal rampon lama an kal chu an phal ngai reng lawani tuipui lal pa Poseidon a chuan tuipui pon lama kal chhuwa a phal lo chan chu a fanu te chu a silfia a kathil ti zong hi in thatna tura kati vekani khovel pon lam chu mun hlom tak ani a an ro rel dan te pu kan ro rel dan nen ain ang lo em ani ati a an pi po chuan ni e ipa hian a soidi kani kan lal rampo na chuan in swang tua phak bak lo tur thil hlom tak tak chu atam em ani alo ti ve a ma se area le chuan mishing te chu mu achak em a api hne na chuan an mani ang an ni vele velo te a han zota api chuan mishing te chuan ke ni ang lovin leya an kal theina turin ke an neya an ni chu kumza vel chia an dam theya ma se ke ni ero chu kumza thum chuang lai kan dam thei thung ani kan thi nuwa puarpulenga kan changa tuipuya kumkhu atan kan bo ta thin ani ti in area li chu ashila api hne na changa chung thu a han sha chuan area lin mishing te ko vela kala chak na le mishing te mu achak na chu azwal hle zoka le chunga cheng mishing te chu mu a an chen ram vel te chu fan ve ka chak hle mai an ni po chu ke mani ang bok hian mingil nei tak an ni ve ka ring tlat ani ti in aril ru chuan angai tu a thian te pahne chuan khovel pon chan chin te le an thil ton te chu an shil thina chu chuan area li chu ati phur zual sawa a thian te pui na mang chuan chhuwa ruk chu atum ve ta ani area li thian te moli le dolphin chu tuipui lal rama chuan hun rei tak an lo chen tu awangin veng tu te phalna ashan pa ala kher lovin zalen takin an du hun huna ge chu an paltlang thei bika chu area li chuan rem changa lak atuma moli ka chunga chuan bi ru in ge chu an paltlang thei ta a chu tiang chuan avoi khanna tan tuipui chung lam khovel chu a mu ve thei ta ani area li chuan tuipui pon lam khovel chu moi ti in a hlimpui em a nuam ti takin a han hoi kwal vela chu ti lai chuan thom hi a heta thuta a thian dolphin hne na chuan chu a thom sha thu chu a han shil thwaya thom chu long pakhat atanga lo chuak hi alo ni a
chu longa chuan lalfapa William kum somni tlin na pian cham chu hlim takin an lo lom meka Asia lin lalfapa William a han hmu chuan mel tha ati em a dolphin chuan Asia mishing ho hi kanom hlai lutuk ani long chunga mishing ho chu an hlom mel hlom bok chi a min hmu ma nge hian kan kirle watanga yani ti in Asia li chu alo shila ma se Asia li chuan miswa le hlom tak an ni ka ring lo lalfapa phe zo chu a mela thabok chi a mel ka hmu ringot po chuan nuam ka ti in zai min ti chak tlatani ti in alo changa ti chuan a biruk na lung phe na tang chuan a omoi tak nen chuan lamoi tak mai hi a han sata a chutiang omoi lutuk mai alo sha chuan William a chuan a chevel chu a han enkwal vela lungpui phe na marmet mel thatak mai tui taka alo zai lai chu awa hmu a William an aron hmu ni ti a sha chuan Asia li chu man hmu takin tui chunga chuan a zwang lu tanghal thuaya Asia li a botak dai awang chuan William a chuan a thil hmu chu a hmu chual ta emo alo ti man hi ala ma se omoi tak mai a shat kha amar meit mu o nge kha ani a ring het tlatani tui puilal rama tanga hlavak lo tui pui thuk tak munga chuan puk thim tak mai tui pui doi thia medallion chen na a oma medallion chu tui puilal pa Poseidon omna lal ina chuan a cheng ve thina ma se thil thalo tak tak ati thina wangin chulai hmuna tang chuan no chua alo ni tu ani tui pui doi thia medallion chuan chia hlo sa kol tak mai a hming brado aneya anni chuan Asia kalna chu an lo hmu thei veka medallion chuan Poseidon fanuno pangber chuan mishing mangai ani animo atopa topa chuan phuba chu kala theidon ta e ti in alo hlim hle maya abula om a chia lo brado chuan ajwa manna te alo zot ve ngala medallion chuan amalak dan tur chu lo ngai chang top mai turin ashila ti chuan medallion chuan a doi thil ti thena mangin thlipui kol pheli khopui ri te chu a kau khoma ruale thlipui na tak manga long chu ti buai tur le tuipui chunga hnimpil turin thu a pe a chutia ati hnulok chuan thlipui chuan lalfapa William ate chuan na long chu ati chengala ti chuan long chu tuipuya chuan apil zui ta a chu thil thleng chu an lo hmu chuan Asia li le a thian dolphin chuan chung longami chuang te chu chanpui thwai turin an lampan chuan an kal ve ta ngala ma se lalfapa William a chau chu an chan chuak mana ti chuan William a chu tuipui kama chuan an da chuak ta ani lalfapa William a chu a har chhuat henan Asia li chuan a thei top chhuwa in a buai puya William a alo har hnuwa chuan alom hle a ma se mishing thom a hria da wang chuan tuipui lama chuan man hmo takin a thian dolphin nen chuan an lu le ta ngala chumi hnuloka chuan William a pa lal le lalfanu hi an ron thlenga William adam taka an hmu chu an lom hle maya lalfanu chuan William icha em inupui hual Julie e kani hi a hanti a William a chuan Julie ka tha e kapa in local chu kalom hle mai mei che pakhatin min chan chuak ani a mel chu chiang takin ka hmulawa ma se asam chu ati lai chuan a thu choi chu a han top chota apa in zo chian a han tum chuan William a chuan engma dang ani lo ka pa ka thengil vek to mai ti in ariat kwal vel tania ni a ma se ajil ru ero chuan kha hlamoi taka satu marmet kha min chan chuak tu nula hi ani chiang ani ti in angai tu a ama chan chuak tu marmet nula chu hmu le a chak hle ani chuti lai chuan Asia li ve thung chu lal ina chuan akir le tu a ma se lalfapa William a kha a thengil thei reng lawa englai po in angai tu ana chu alwa tareng maya lal Poseidon a chuan afanu omdan chu makati in a hri thiam lawa afanu hena chuan Asia ka thu choi te ngai poimo lovin ka phalna la lovin ilo chuak ru a tuna tang chuan engti kong ma in
tuipui pon lama hian ikal chuak le to turani lo ati a chu thu chu a hria chuan Asia chu alungai hle a lalfapa chu voi khatal mu le achak em ani chung thu chu a thian te hne na lungai taka alo shilai chuan tuipui doi thiam chia hlu brado kha anbula chuan alo kala Asia hne na chuan lalfapa I mu thei to don lawa wangin ilungai via vanim o lalfanu ti in arun zota Asia chuan engtin nge chu thu chu ilo hria thei chu min champui thei dan turte Asia emni ti in alo zot le thuaya brado chuan lalfapa I mu le thei nan chuan mishingini angai duna chumi tura pui thei tu turche doi thiam medilin kashia ani chu I mu huna chuan I hlim ngotang ti in alo changa lalfapa William chu mu le thei achak awangin Asia le chuan brado an arutna chu alo rem ti ngal maya mase dolphin chuan chu tiang thil chu iti thei lawang Asia ipa in alo hria ani vai chuan buaina lian tak itok nge don ania ti in tilo turin alo shil ngal thuaya chu vele brado chuan khatiang thu ka chu lo soite chu lalfanu hi a hlim em hi mole ti in alo khap ngal thuaya lalfapa William a mule changna chu anasat awangin Asia le chuan a thianin athuron po chu ngai pui mo thei lovin brado chu tuipui doi thia medilin omna puk lampan chuan a chui ve ta ani doi thiam nu medilin chuan thil thlendan zong chu a omna hmun atang chuan alo mu veka abe sei ang chi a thila a thlenta ka wang chuan a hlimin alo lom em a Asia li mang chuan adu thu cham chu ti hlotlin nge alo tumru hle ani Asia li chuan doi thiam medilin hne na chuan lalfapa ka mule theinan mishinga chan ka du ani min pui theyangem ti in azota doi thiam medilin chuan chungte chu awal samlu tukalum imei kha mishing ti ke ang alo ni ve theinan thil in tur ka pe ang che ti chuan lalfapa kianga leya ike in ikal ve thei tu ang chumi aya chuan I omoi tak mai kha min pe ve thung turin ka du che ni ma se hei hi sherengla lalfapa chuan midang nupuya ani chuan I thi anga warpolenga I changkum khuwa tu ang chu imi hmangai te tan iti thei do nem ti in alo changa lalfapa William a hmangai awang le abula chen ve thei achak awang chuan Asia le chuan doi thiam nu in arotna chu alo poma thil in tur medilin in apek chu a in ta a ti chuan medilin ni chuan a omoi tak mai chu ani sakta a chumi hnuwa chuan Asia le chu phur in tuipui kama chuan a hleu chuak tanghala tuipui kama a hnu chuan zoi in amar me chu abova mishing ke in alo in thlak ta a tuipui kama chuan ki akal dan te chu a hanjir chin vela chuti lai chuan William po chu ama chan chuak tu nula hmel tha le samsen moi tak mai nei tu chu jong turin chulai hmuna chuan alo kal ve boka ti chuan Asia linen chuan anin muta a William chuan chibaile lalfapa William kani a ka hmu to hnu yang hle mai ati a ma se Asia le chuan a omoi tak mai kha anei to lawa wangin engma asoi thei lawa alu chu aburingot maya William chuan ajil ru in henula chu atong thei lawa ani nge yang ani chuan min chan chuak tu nula kha chu ani don lo ti na ni hi kha omoi tak mai kha chu kala thei ngil thei lawa ni ti in alo ngai to a chutiang chuan ngai to ma sela jil ru thatak pu chungin Asia li chu atan pui ta thawa a chen na lal in lama chuan a shwai ve ta ani lal chuan William le Julie te in na tur chu abu asaya ma se William hmangai chu Julie ni lovin ama chan chuak tu kha ani chi a ma se apa thu chu anyal ngam si lawa wangin ajil ru chu abuain she ati hle ani William hne na engma asoi thei lawa wang chuan Asia le chu alungai hle a
atu ka William an nupui ani huna chuan puarpolenga kumkhu atan achan angai to duna chung thilte angai to chuan ani po chu aril ru abuain amang ang em ani chuti lai chuan dolphin te kha Asia li unaw nu te pahni bula chuan an kir le to a thil thleng chung te chu an shil ta veka chu an thuria chuan Asia li unaw nu te pahni chu a thungin an unaw nu chu an ngai to ngal ema an thuria chu an pa lalhena chuan shil lawin doi thiam nu medili ni puka chuan an kal ngal thuaya anena chuan an unaw nu chu ti buai lo tur le chua mai turin an wangena medili ni chuan Asia li u te pahni hena chuan a tha Asia li chuan he chem mang hian lalfapa William a that the ani chuan kan intiam na kha ka su tanga Asia li chu marmeta alo chang le theyang ti in alo soya ti chuan chu chem chu keng chungin Asia li u te pahni chu Asia li jong tur chuan an kal ve ta ani Asia lin mishing te khovela anin nung ber tur lungai taka mang chunga tuipui kama alo thut mek lai chuan a u te pahni chu a hnena chuan medili ni chempe keng chung chuan an lo kala Asia li hnena chuan lalfapa chuan a hmangai the chuan don lo thu soin ama chu marmaid alo ni le theina na lalfapa chu an chemken chuan that mai turin an shilta a Asia li chuan chung thil chu ati theilo tur thu soin ama chu kalsan mai turin a unaw nu te chu alo shila ma se lalfapa hnena chuan a hmangai thu po a soi the chuan lawa wangle a chunga thil thleng theite a han ngai tua chuan a ril ru chu a buai ema a unaw nu ten an chempek chu kengin lalfapa pindana chuan lungai tak chungin avakala ma se William chu ami hmangai tak ani awangin achunga chu tiang thil chu ati thei tangang lawa William tha ai chuan puarpolenga tan mai po chu a thlang ta zo kani ti chuan Asia li chu a unaw nu te hnena chuan a kir le a u te chuan chem an hmu chuan William chu ala that lawani ti an lo che thiam ngala Asia li ril ru tur chu an che thiamin an lainat ema ma se lalfapa chu a that lawani si chuan a chunga thil thleng tur chu a thlen ngei don chi awangin shioman ti in an lungai hle ani William an pui nei ni tur chu alo thleng ta a in nei na hun chu an chan chep to a William chuan ama chan chuak tu chau kha alangai tua renga Asia li po chu lungai takin lui kama chuan ate kwa la tuya chuan ajuang thla a thlarau chu puarpolenga chuan alo changta a puarpolenga chan hu chuan tuipui chuan len kwal velin lungpuya ain so a chu abo ma a ala sak moi tak mayang khan ari chuaka chu omoi tak mai chu tuipui tang chuan ri chuak zelin tuipui kampo chu a thleng ve ta a in nei na hun an man mek lai chuan William chuan chu omoi tak chu alo sia a chu omoi tak mai nei tu chu ama chan chuak tu marmaid o nge kha ni ti a she thei ngala ti chuan engpo to huam chungin marmaid bula om chu a thlang ta a ani nei na chu ati to pa chu omoi tak mai ron chuan lampan chuan akal ta ani chu ti lai chuan tuipui chunga chuan puarpoleng chu Asia lia alo chang le to a medili ni doila ka tang chuan azalen ta a chung thil thleng chu alo hmu chuan medili ni chu a thinrim hle maya ajwa manna a hlo hlin tak lawa wang chuan ama nge chuan Asia li chu tha atum ta a Asia li bula chuan kalin a hnena chuan heti hian a soita a iwan nei hle mai mo ma se heng hian omzia ani chuang lawe ipa Poseidon chu ka torti ranga Adam chung zongin shi om ti takin a om reng to ang ati a chutianga a soizo vele chuan tuipui chu aron phul ta bul maya Poseidon a chu tui chunga tang chuan aron chuaka Medellin chu aron dang ta a Asia li ute pani khan an pa hne na thil thlen dan chu an lo shila wangin afanu chu chan chuak turin
lal Poseidona chu alo kal hi alo ni a Poseidona chuan Medellin hena chuan Asia li o chu pele le turin ashela Medellin thinrim chuan Poseidona chu amejek chuan alo be ngala ti chuan an pani chuan anin be ta chiama Asia li pi le awute pani po rongkal ve in Medellin chu anlo be let ve poka an zawaya an chanjuana zara chuan doi thia Medellin chu ne in Asia li omoi tak mai chu an nei let le ta a Asia li chu achung telaka chuan alom hle a doi thiam chuan Medellin ro chu Poseidona a hne tak lawa wanga thinrim tak chungin Julai hmuna tang chuan akal bota ani in be na a thlen zo hnu maya chuan William chuan tuipui kam chu alo thleng ve chi a Asia li a hmu chuan man mo takin alama chuan atlan pheita a Asia li hena chuan atopa chuan min chan chuak tu chu ka hmu ve theita chelum I omoi tak mai kha ka theihil thengai lawachin ti in asoita a Asia li po chuan Asia li kani a min lo la sia jenga wangin kalom hle mai ti in lim takin alo changa ti chuan William chuan Asia li chu achung ti hena shuain nupuya anei du thu an hena chuan asoita a tui hnuaya lalram ro pui tak mai le leichung lalram te chu anin nei na zara chuan lungrual taka an chen ho thei an be se ani William le Asia le chu tuipui kama chuan dingin tui chunga om Poseidona hena chuan anin nei phalsak turin an ngen le ta a ti chuan ani po chuan alo rem ti a Asia le chu marmate te jinga mishing te khovela cheng ma saber alo ni ta a Julai hmuna om zong zong te chuan marmate lal fanu le mishing lal fapa in ne na ropui tak chu an loma chutatang chuan lal fapa William le Asia le chu lim takin an cheng dun ta ani